Malmasi YouTube channel ah hlip tuha in rengin ka lo lawm rawh cheu. Tuta tuma ai video ding chu Pensi in pasal a nei dawn. Pensi hi Mizoram Gospel singer ana. Pensi hmu tu suk chu Pensi B Lalthangliani. A hmangaitu leh a hmangai em em tlangval Richard Sawate MSc Tripura Civil Service aa thawk lai leh cun Tlung July ni 20 sang ni 22 khin tim tlat e an ti ve ta ding an ta. Hmuak Pensi hi gospel singer Mizoram ah gospel sing Mizo gospel singer hmeltha em em hmasak thin em em a nama hin tuikum sang ni 22 hin pasal a nei ve tu a ni. Chulai cun Manmasi YouTube channel cun Hmuak Pensi le tlangval Richard hi nupa hlim thei tak, nupa in thul tak, nupa in hmangaih tak ni dingin tisak nai sang tak a in hngal a ni. Thlir duhai in rengin ka lawm em em cheu a ni. Seven April 2005 ka la hri tan awm I First Street ice cream phal ta kai min hlan kha ka la hri tan awm Khang hun lai khan naupang tu chel chawei la ni si Si le tha hri chu van a ra But the innocent love we share will bloom this time Like it always blooms in April like daisies See my daisy, she a bit crazy But she never hates me I gave her all of me, I guess she's worth it She's got all I need and that's my blessings She takes me to church every Sunday And we go